khovel science le thilmak ramhluna namte science manga thilmak khanti ngo chu inlo ti mai thei ma se thilmak kumhlun le unhlun science thiamna poina shilfi a hlei thei lo hi om ve nual tlatani hetinga kan soyo wang hian pathian om kan ring talovet ti na lamero anilawania kan chena planet ata chau lo po hian thinlung emo mishing kan ti ang hi an omang ti zona hi zona tampol tak voin thlenga chan hlei thei lo chu aninge yang van thengreng zau ziala chu shilfia chi ruala ni si lo he van thengreng zau pui maya hian galaxy arsilom khom maktaduai engemaw zata oma chu galaxy chu solar system engemaw zati na siam alani chewa chu solar system a chuan planet tele satellite te ni ten oma chung planet tam tak ka zinga pakhat chu kan chena lei earth thi ni ve chewa van thengreng chu ti ema zau le arsi le planet tam taka chuan kan chena khovel chau hi thinlung le minung omna ni thei ringlo sang tam tak an oma then khat pai chuan boruak longchang kang tak tak mangin planet dang le arsi danga te hian in kap chuakin chutiangang thil nung dang chu anomial be sein ma an la mek ani hi kan chena khovel chau ni lo arsi danga thil nung dang om ring ho le chutiang lamzir ho exobiology se chuan he van thengreng zau tak chu soilo kan galaxy a ringot po hian thil nung chen theina arsi khovel chu om nge in an ring tlatani indo pui pan ina zo live vel khan khovel mun sang sanga UFO unidentified flying object mizawin thleng thlok thei kan ti mai chu an hmunna sa leya USA a phei chuan hetiang ang thil mak mu thom hi atam hle ni voin thleng hian heng thleng thlok thei te hi engen ni chi hriat an ni lo fo mai UFO achil tak tak phei chuan heng UFO te hi arsi khovel danga mi cheng te keini a fing jok te boruak long van thengrenga zin vei wak te an niange ten ti hialani engtik ni emo chuan kan la shefu ngei tura be seila science fiction film zinga larber pakhat Close Encounter of the Third Kind a chuan heng UFO atanga local tele lei mishing te in to dan an tilanga heng te hi mithiam big a bigin exobiologist ho chuan nakin loka thil lo thleng thei tura an nga yani mitam tak chuan arsi khovel danga thil nung dang om verin na hi an pom lovin bible kal hial ni an nga ya exobiologist ho ve thung chuan kalna omin an shave tlat lo pathian chu engkim ti theiania van thengrenga thil om zong zong le achunga mi te hi asiam vekania he kan leite takte van thengreng pum pui chu soilo galaxy pakha chau po ngai tua pin mor po tiat phalawa ama mishing alo siam ani chuan arsi khovel danga po asiam ve tho don lom ni ti in transfung an kho ve tlatani heng ho ngai dan chuan thil nunga siam te chu keini anga bo cheve lo le tlan ve kher ngai lo te po an ni ma na davida po khan van thengreng zau zia kha alo muchiangin alo sathiam dai to a iwa ni kut chuak te thlale arsi ruwa thau takhi ka ngai tu chang chuan mishing hi enge monia I shia treng thin ni mishing fapa po hi enge monia I kan thin ni ka ti thin alo ti hial reng ani van thengreng zau zia thuk zia san zia ngai tuin kan chena khovel hi chu alang phalo po anima na a omna om po hriat hlei thei ni lo chu khovel te takte a cheng mishing te le zel po pathian in a hria alarong kan thin hi thil mak tak ani reng ani hemi ka han soi chiam na chan chu van thengreng zau zia kan leiba ka thil nung dang om theina tam tur zia soilan na le siam tu pathian in athil siam te angai tu zia ti lan nan mai ani ti chon exobiology so chuan an transfung bera chuan he van thengreng zau lutuk maya an thiat ve tham lo khopate le langsar lo kan chena khovela po thil nungan omani chuan chutiang arsi khovel noi tam tak zinga chuan thil nung dangan om ve che kang keini ai mol pon omanga fingzok po an om nge yang ti hi ani bur mai H von Doniken chuan ale khabu Return to the Star le Chariot of the Gods a te chuan ma ko sanga te khan arsi danga tanga local keini ai fingzok te ten an ron tlo to in om hun te po an ron khuar to ni na ziaka chung mi te chu kan chena khovela lo om masa ho mi mol tak tak
thing le puka khosaringa nung mai ho te hne na chuan cheng ve in fin na ten zir tira an chena arsia hosan le ta le engtik ni amo an local le tur thu an hnut chia ni in asoi ni kan thurin buwa hian chiang fek foka he le ba khovel dang thil nung chena a om lo soina om lem lova in ham boi vak lo ma ila keini ai fin na sang jok le thil ti thei jok chu khoi rc berai mo an lo om po chu ni ma na chu po chu ni se kan rin na chu ti boi lo tur angai taila tin keini leimi ti angchi a kher ne lovin pian mang dang deu mak ang reng tak nia ring te pon oma entir nan leimi te le ran le ramsa te chuan oxygen hi blue tin carbon dioxide kan tho chuak le thina chu tiang chuan kan nung ani hi oxygen omlo na chuan kan nung thei lo hrim hrim ani khoi rc berai mo chuan thil nung dang te chu lo om ta po ni se keima ni leimi te angkher an ni lo mai thei carbon dioxide hi blue ta oxygen tho chuaka nung chi emo boruak chidang nitrogen emo methane emo ammonia emo ringa nung te po an lo ni dei ma na tin exobiology sau chuan tranfung an siam ve tlat boka hei keini laisen lungmol ho hian adik emo adik lo emo kan lo ti sak ngot thei don le mem ni heng exobiologist ba ka UFO chanchin zira van mi te boruak long ani ring ho te chuan mu thei si lo hian kan zinga heng arsimi te hi an cheng ve reng thina ram huai emo thlasang emo kan hria te ni ma se kan han tar lang reng reng ange Punch magazine ni somni panga thali somsari pariata ti chua chuan thil mak tam takaron chuak peka mu thei si lo hian kan vela thil nung tharau ti mayang anom ve reng ni in an soya heng te hi an ron tar lan thren khat te chun ni kan thu pui kha thil mak ti ani kha sherengin heng te hi tak tak ani nge ti kan soi thei bik lova magazine an zi angin han tar lang ve ngotila August ninga sangkha zakwa somsari paruka khan Miami khwami Joe Walter su arui hle maya zuina nawa chuan octopus nung chung ngei mai chu a in vai lap hian a mutlat maya amita han nuai thina a re thei si lo a thian te la chuan azurui thil mu suala an ngai sak mi asi Joe beidong chuan a camera ala loka azunau zul omlai ngei thla chu alata a han print nak chuan a soi angei chuan alo lang tatlatani a thian te po chuan an han en ve nge ya amak mange ti bak soitur an nei lo zuruin thil an musual thrinia kan ngai te hian thil tak tak ni si har film ten kan mu ve thei si lo hi an lo mu thinem niang mizo zinga po zurui ram huai mu thai viau an tam riau hi lungchengo ram huai mu po zurui an ni du riau kha khang hau khan an lo mu thin tak tak em ni don le he thil makhi jo chunga thleng bik hrim hrim em niang ngai tua tham tak chu ani ve ni he athila tona wang hian tuya cheng chi sa reng reng a ei du to lova zu asim pha mi abokani sada strom kho chuan January ni kha chang kha zakwa somsari pariat khan mishing te ngaya thil ni thei hau lo tur zu han thleng le tlata Sweden rama Vantlang library pakhata chuan lekha bulian danglam tak pakhat anda mi mit ala in enpo a hlo le thin he lekha bu hi fit so ma sei fitriat alai kezin hi velarit ani he lekha bulian hi thlathum chungin atom te vek maya aral vek mai ni he library a thok pakhat soidanin he lekha bu hi churchill na tho chanchin ziana bu ania thlathum chung lakin kut pha tia din aron song te tamaya kar ni nuwa phei chuan aral zauta vek mai ni exobiology so chuan hetiang hian em ni kan mu thei si lo thil nung kan bula cheng ve reng ho hian kan library a lekha bu thatak tak milo ruk sak thin le ti in ngai dan an siam ve le mia mai December ni thum sangkha zakwa somsari pariat khan askem bekar khuwa thil mak tak a thleng bok han ngai tuangot po thil ni thei lo lutuk chu France clemera chunga a thleng peka Christmas len na tur kar thum alom khan France chuan avatok Adolf tia a kau chu athla lak saka ma se athla laka han print chuan avatok chu satal diam apum chum min diam ei mai thaya thlenga da hian aron lang tatlat mai ni chu December ni li Christmas Eve chuan avatok Adolf chu talin apuma chumin thalaka alolan lok to angchia khan abot sei tatlat mai bokani
thalaka khan Adolfa thi tur chu hril lokin a om hemni ta le makle de umai chu thalak background na chuan friends apo ina hriat ngai lo mi pakhat hi alo lang ve tlat bok October ni som pasari sangkha zakwa somsari pasari khan Paris a thilmak tak a thleng bok he thil thleng awang hian mihring te takte te inchis li vele molek thir veka siam ni om tak mai hi kan vela mu thai si lo hian an omem niang ti ngai dan pakhat chu apian pha hialani Charlie Jordan ngai zong nu chuan anar ko chu za in no tu om tlatin a hria a boina samai thina engemoni anar ko chunga chuan luta siklok lok thin hian a hretlata Charlie sati ngai na hrelo chuan camera ala loka abial nu nar vel chu nai te a ala tangota thalak a han print nak chuan mihring ang deuh inchis li ve leka sang ni om tak te takte te chu anar ko bul le anar kon vela chuan an lo lang tlat mai bokani March ni thum sangkha zakwa somsari panga khan Kingsona thilmak a thleng le peka Himalaya tlanga vurmi yeti anti mai niak lian pui mai kezung tang pali nei niak chi mai chu pibetsi Milford chauka chunga alo om tlat mai bok vurama te chuan lo om ta po ni se thilmak tak ani hran pa love pi Milford chauka chung khera hetiang ang niak khera lo om mi chu amak tlat ani pi Milford hian afianan he niak thla hi alang heng he ni he niak mak tak mai hi pi Milford in chauka chuasana abul huana kallok lana lo om ani niak khat mai nilovin niak nei tu hi a chauka chunga hian awak kwal na sa hle ni ti a niak tamdana chuan a hriat ani ama pi Milford po hian makti in angaina a hrelo hle keile ka fa te pani Kevin kumkhua le Saron kumsari mi chau ina kan oma heng niak mak tak mai hi ka muta thut maya kalhau mang ang le chi ai lutuk chu ka thidang threl nge nge ni ati hialani chuta tang chuan he niak mak tak hi an chauka chuan a om ta fo maya pi Milford la in nga ya anei to a chu niak mak alolan a piang chuan a hru re ve mi a zel to mai ni mak ang reng tak an soilar em chanchin bu ate po an zia chiai chuai thin chu India sangkha zaria somriat pariat thleng viceroy na lo chel to tu Lord Dufferin thil mu khani India tanga ho thlak to nu sangkha zaria somkwa khan Ireland khopakata holiday manga hemizan hian thla eng nuaya mi pakhat kuang ni om tak nuk ram hnuai lama tanga local amhuwa Lord Dufferin hi mi huai sen ram huai thla sang ti mai te chu lau lo le arin po ring lo mi ni chutia ram atanga kuang ni om tak nu ka local tamai chu mi suala ni ringin tukvera tang chuan azuk thlek chianga chupa mel a han mu chu atrim suk maya atol dor mai ni kuang nu ka po chu ramlama chuan a in hnuk liam le tamaya amit vai ni loti a hrechianga in nei tu hna po chuan a soi nge nge ni ani ro chuan an uk sak vak lem lova July vela thla emo ram huai mon mu ngai lo thu an lo hril maya kumsang kha zaria somkua panga chuan Lord Dufferin chu British ambassador to France aloni toa hemitum hian Paris hotel pakhat chonga na thu soi turania in khai chhauna leaf a chuan mi an chuang nual toa Lord Dufferin po chu a secretary nen in bemol mol chungin leaf a lu to mai turani leaf khal tupa operator chu a han thlek zau khera mana iris hin klang khua holiday man zana kuang ni om tak lo nuk tupa mel chia chiam mai khani in a hreta tlat mai khami zana a mel tri bai om taka muwa atol dor ang mai khan hemi tumpo hian kumpinu ayo friends a om mek mi huaisen Lord Dufferin chu in sum man lek lovin atol le ta dor maya lifa chuan a chuang thei ta tlat lo engin nge molte reng ni a hlawani berang chu midang akian taria chuta hotel chong ni na thlen lai takin leave free chu achata accident rap thlak tak a thleng ta thi panga jinga chuan leave khal tu pa chu atel ve nge nge a hepa hi hemenia leave khal tu tur ai oa ni khata tan chewa roi alonia tu ma in tunge ni khoi tang local nge engmi nge ni an thremi alo chu Lord Dufferin makti na tizual tu ani hepa hi mi hringa ni ngem nge thla sang zok nge nia exobiology saurin danan khan arsimi emni zok don Lord Dufferin ero chuan he athil mak mu hi a him pha ta chu ani ber hi heng thil thleng zong zong tei oi har tak ani nge yang thren khat phei chuan kan oi lo mai thei zok mizo te jinga po thil mak han ti ve mai tur soi tur atam maya
tam takero chu belchian do lem lote an ni lain thren khatero chu mak tak tak chu a om ve bok sa phole nam fing jok te angin magazine chanchin bu rin tlak de wai mo belchian ti do le zual tu raziak a om ve me ulo wangin phol chuak ve vek khelo meila min lo ngai thatu thren khat te chuan engemaw thil mak soi tur chu in nei ve nge ka ring tlat ani ke nge po hian engemaw soi tur chu ka nei ve ni